ole tun tuma hian ai Farkawn le chevel rang kan han fang Farkawn kho chung tlema zong lan na le Farkawn kho bul mai om Kungawrhi Puk mizo history a mun poimo tak mai le lar ve tak mai an nu lu na puk kan han clear ho lok don ani asa in hei Farkawn kho chunga kan lut masa hi Farkawn khua hi khonwam tak te ponia kho thleng rema adar zau thakop maya a chevela hian kho sang oma mizoram kho chak lam ani mizoram mizo history a thon thu ani emo thil rang a mun poimo tak lu tu ni vetlan maya khua hi alara keni pan hriat hi rei to riawa ti chuan hi Farkawn kho ming putchan hi an soidan rang hi oma chung singa chuam pom om deuh ber pakhat chu ti hian soita ila lur le tran in kar a hian far thing atam khop maya far munin akhata atlang mun tha zong po hi farin hi abo kwal vel veka chutiang chuan far kha tam khop maya chu wangin falam lalin rozi ka hnena lur le tran in kara tlang khan nuam tak Farkawn hmuna khua lo zuk remang che ati chuta atong kama Farkawn hmuna khuan a hanti taka khami lam choi deuh khan Farkawn an hanti hi puhlenta ni inan soya tiang lo po chu soidan rang hi Farkawn khua bika hian a oma maro chu an soi vek sen ni lova ei khua hi fan kuala chak khop mai ti chuan ei helai hi soita khan Kungawrhi Puk ani Farkawn bul champhai atanga hlavak lova Farkawn bul omania champhai tangpon lange kalphang in an soya khwal zin te an tlawh fo mai ei Farkawn rama oma tlang panga puk lian tak le zau tak mai ani an soidanin he puk hi kan pi pu te chuam tharau lasi hote kalkong ni in an ngaya hemi lei hnuai hian khua nein hei an kalkong ber ni in an ringa ti chuan he puk atang hian kan hriat angin man lain Kungawrhi kha ram huai ho khan lei hnuai khua hian an hnuk lut ni in an ngai ani Kungawrhi chanchin hi soidon chuan soitur tam fu maya alo pian dan putar pakhatin hnang a hlaya akuta at pala ti te kan tet lai kan thon thu hriat kha ni an akuta tangin hnai atangin khatianga Kungawrhi lo pian dan te tin chumi hnuwa nula mel tha tak ani an dam lova ti te keimi tlangwal alo langa khatiang khan keimi nen nei dan te tin chu pa ka chuam chumi keimi kutatanga chan chuak tura phothira le rang chal te u nau anon pen chua dan te khatiang kha chanchin kha ve nual tladani chuta tang chuanin rang chala kha phakar dewa ti te kha oma chutiang chuan han soi mai don khan fia fel fai tak le nal tak khan ka soi hlei thei vak bik to lo tlat maya ti chuan soita ang deuh khan khu kan hmu ang khuam khumi pu ka khuan Kungawrhi kha an hnuk lut ta ram huai ho khan chuta rang chuan an chan chuak le kha ni kha ani soita ang khan he lei hnuai hian tunma kan pi pu ta chuan lasi ho ten khua nei nan ngaya chu an kalkong ni te po in an soi ani
soidan sang hi oma chu tiang kha tiang chu ni chu tiang kha tiang chu dik zo ke han ti deuh fak khi hriat chian lu tuk lo chuan ti lo mai te po tha ka tlema kan an hriat dan tlang lon deuh ber kha kan han soi ta mai ti chuan he tianga mizo thon thu mun hlui poimo tak mai kan han fang ve thei hrim te po hi kan lom khop ani ti chuan hei Farkawn hi nia kan han kal zo chia soi tu tam tak kha oma fiara tui kan ti te lam sial puk te Kungawrhi nu lu na ti te le mun dang tam tak po om in kan ring kan han kal ta ka chuan nia engemaw thil han zir chiang dewa han en kuala han bi chiang deuh tura kha tiang ema kalpo kha kan ni thui lo awang kham hun kha kan nei lo riawa hei mun ma vel te reng hi anuam khup maya ni lenga han tei hoi vel nan po thak lel om khop mai chhun ni sa tak noya po kalila ango om dan le thing te hi mu anuama adai hlim nuam em ani ke ni kan kallai tak hi zingkar ani boruak a vot ta ro atla deuh seng zo chia boruak po hit tha khop maya ni sat that ver vor lai pon kalila ar sat na mom lo ve hei alan dan hian boruak nuam tak mun nuam tak ni ina lang tlat maya ti hian henga kan han kal te hi alom om hei apia lam phei te po ami puk omna zon pia lam phei te po I va phei zela chak om khop mai mun nuam tak ani tiang chu ni hei Kungawrhi Puk kan te deuh laia mizo subject te kan zir thin te kha ataka kan han mu ve hrim te po hi alom om khop mai hun han nei dewa lo zir chian lok dewa Kungawrhi chanchin te kha tiang kha han soi thui deuh te po that te lu nen han soi deuh ngal zat tur khanin kalo hre lo ni lovin kalwin ring lo deuh hlek ve boka engpo ni sela mun kan an tlawh thei hi kan lom tak zet ani